Hei ka tho chiah dar 12 vel tawh a zan dar nga tawn ka meng a umm ka sam thur zui chuanin aw bawng yasumi a ni dawn a aw tumah pawh an awm lo a an haw deuh vek a chuan hei innuam hianin kan ti lang e. Tianin eitur chi hrang hrang hei an la teuh tawh a nizan pawh chuan a lo vum thur a tin mahni ei khawp maw mi in lak tawk lampang ni loin mahni chan tawk khan an la mai ta hei rice reheat theih dawn a ni hei udon a lem in hmuh ang hian hei chau chhum lian deuh ang chi ania chu hei ramen ang chi deuh hei curry ramen hei thak deuh hlek a sen in hmu tawh maithei hei hi vegetable ramen cup noodle common ang chu hei yakisoba fried fried chow soba pawh udon hei udon a nia tlemin soba aiin a hraw deuh ang sangha tui tui lutuk enge ka hrelo ang a van dawn keimahni chaw leh thil vel siam te hi an chawl a juice awm ka ti ngawt a juice pakhat a awm lo aw lo tel vel hei hei coffee tlawmah hian eng nge Japan beer tih a ni soju nge a lo taste dang. A ruak hnek awm e ti vek a ni hei chuan T V a awm a ah chuan vending machine a awm bawk a sawlai sawn sawlam saw kan kitchen ania tihian ehh vawiin vawiin leh naktuk hi chuan a awm a chuan naktuk tuk leh an rawn refill leh ang. Vending machine lamah chuanin hei hi ho hi drinks an nei ania. Tiang vel kha a ni e. Keimah chuan hei ngaina hei nen hian jasmine tea hi ka ti thei lo lemon tea lemon tea ang chi ka ngaina a hei lemon tea chu. Tiang kha a ni tin hei mumal deuhin ehh hei hi pet bottle maw hei bin maw elo engtin nge kan sawi ang emm engtin ah chhung ka hmu tur tho hei pawh hi pet bottle tho hei hi sawi thiam berah chuan hei thir ang chi hei aluminium te maw steel ang te can ho paihna ania hei plastic paihna ania chuan a alh thei chi chu saw lamah sawn paihna a awm deuh a ni pawh ni se kan tih tur chu hei leh chaw saw ka ti ang hetlamah hianin hei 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 furikha khi an tia hei ka ti nasa thei tak chuan hei ka hmang nasa bawk hei ka ngaina hei thur sek a hei eng nge ni pawh ka hre lo chuan hei eh eng nge kha a hming ka thei nghelh a sangha sangha ro slice pan deuh deuh in an elo a chu chu soup siam nan ten an hmang nasa chaw ah kan phul thin umm tlangah hianin ah aw elo a stock ho chilli coffee chuan luna damdawi hangover band aid te a awm a hei hangover hei luna damdawi zu in in a chang reng a elo japan ho hian chuan chuan tik te in chhawp a ni spoon chuan plate leh neuh neuh tih vel spoon te tih vel kha a ni a hei chuan hei hei hi tui tui lum an dah sa a tiang khat tha naupang hmel ni aw engmah rawn transfer ve suh Awle tuna ka inluah lai hi keima mimala. ka luah a ni lo hei umm kan company ina min provide a nia hei Nisin riau an ti hostel ang deuh a nia umm ei leh in thiin an siam reng a awm loh ni ah ten an chhawp a chuan Sunday hi an chawl ve a tih loh ah chuanin umm ten eitur hi ten awm ve deuh reng a a man tlawm zawkin ih min luah tir a tihian company an fel khawp mai. Hei chu ka room ah ka inang ka ti lum tawh mai a ka room vel tinge awm dan Japanese tinge typical apartment tinge a awm dan kan ti lang ang ka ti deuh a hei chumi hma chuan ka room ami varanda atang ka view hi kan hmu vel ang chu. Lu che pheikhawk ka in pheikhawk a tam lutuk hei min dal ka tam ka dah ka bun lo ho tin lut phawt mai ang kalh keuh mail a awm awm lo check leh keuh awm lo. Hei hi ka gengkang gengkang an tia luh chiah mi hi tlai ve hi maw umm tih vel kha a ni e chuan chuan kitchen hnawm ka dah mai a tin chuan hmasa berah chuan mi lo hmuak tu chu hemi hi a ni ta toilet tih vel hi a ni a ka toilet awm dan chu Hinah toilet tui phuh chi kha ka leng ka ti a kinah Mizoram a hawn tur atan te pawn chhungte an duh dawn lo a an toilet paper ka dah a chuan hei a tih rim tuina leh hei a tih rim tuina dang chuan hei ka part time job tawh na kan ti zing lutuk a hei ngai ka nei tawh umm tlawmah hianin vangnet Pet bottle awm thei lo. Ira. Tih vel kha a ni e. Chuan a ni lo zawk. A kitchen. Hei kitchen awm dan a zau vak lo mahse mi pakhat tan chu tawk fel ang reng khawp mai. Kei hi mi che fel thlap thlap ka ni lo bawk a. Hei hian light a on a hei hian fan a on a hei vir a chuan off ila light umm hei eng emaw ni hei a curry lo lo mai hei enge pickle spaghetti sauce meat sauce ah coffee. Olive oil tih vel smoke something eng nge ka hrelo ahh garlic leh ahh ginger tih ang reng hetlam kan hawn leh chuan tlangpang hi chu tawt ang khawp a hei umm tel stock thil ka chhum duh a ka hman mai ai paih mai theih tur maw sil sil ka hne deuh a umm coffee. Chuan chi soy sauce tel dang lo ka va ngah ve tel ah hei hi sake an tia mahse inchi ni lo hei elo ah eng nge chaw chawhmeh chawhmeh siamna um elo a ni ta ah hei chi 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 tui chi Ka coffee siamna tuna ka hman tak loh ka chaw chhumna tuna ka hman tak loh tui ka rumna ka hman tak loh chuan oven hei eh te awm a in hmuh ang hi ni mai. Khalh em chaw a ni engemaw ni thil chu a ni eish fridge tih ang deuh hlek hi a ni a ka fridge awm dan chu fel fai em em bik lo. Toilet toilet te ka ti bathroom bathtub awm nghal a chuan shower darthlalang chuan sink eng nge leh tih vel kha ni a lan dan chu leh mai ta. Now ka living room bedroom call it whatever you want an lut chiah a room hi teng reng a thil ka nei hnem a a tawt angin a lang hma mi che fel thlap thlap ka ni bawk thei a ni dark nem nem ka bag chhehchhuah bag in hmu lo engmah in hmu lo engmah hi in hmu lo. Ka paih hman hei hnawm bawm hna ka nei lo te hei kan paih mai zel chin awlsam chuan hei ka khum ania hei ka thil khai velna khai velna saw ka darthlalang drawer ngai dawn nia thil thawmhnaw lum lampang deuh te ka dah thatna ka hak loh tun season a ka hak loh ho eh chuan hei ka food stock a ni. Protein tih ang reng ramen food stock tiang kha kha ni e ball ka hman ngai a khelh chi lo in chungah chuan hei hi ka khawl ka khawl bawm a ni nitin nitin ka tih ka pawisa ka wallet a cheng zanga nawi a awm a ka dah luh thin a ni. Chhungah hian eng a thil neuh neuh a an sum te khan ah chuan chahbi tiang vel ang deuh nia earphone tih ang reng hnuaiah mask tih vel a awm a chuan hei ka P C a nia chuan a ni tih ang tak hlek hi a ni mai ka P C awm dan chu chuanin. A hnawk ang reng khawp mai a eh chuan hei kan ti lang ang hei hei hi i massage na ania burn burn a hnuai hi alo thli hei a hnuai hian fan a awm ta mi hnuai ah hian a rawn chhem ta a vawt seng seng bawk a ka in lah comfortable vel lutuk tlai vel ka zawn ah te hi chu a ni eh chuan ka stuff ka stuff animals leh emm teddy bear zawk ang chu hei pillow ka thian pa hei ka lei pawh ni lo hei pahnih phei chu ka thawhpui pakhat in min pe a hetiang hololive hi a ngaisang tawp a inhriat kher lo ang a a hriat chuan an hre viau ang mahse an ngaisang khawp mai a ih ka en ve zeuh zeuh in hriat in hei min pe a hei tiang banner tar tur te maw chuan hnuai hnawk tha khawp mai bawk a hei wifi tih neuh neuh ah chuan hei ka thil ka video lang zeuh zeuh ka chhuan vak loh thil a nia eh chuan he laptop hi ih ka hmang char char a ka student life ah khan mahse hei ka lei ta nice chuan pawn lampang view kan tih ang aw oh vawiin hi thli thawn sal lutuk a ka tawng hre thei lo mai thei oh hei chuan lo ka sat chak tawh ve hei thingkung te hmuh tur awm ve deuh a zia ta vawt nuam khawp mai vawiin chu eng vel kha a ni e tlangpui a thuak thuak maw thuak thuak a ka en lo che a inchilh leh nghal an extraordinary lutuk thil awm lo a a chuan hei ka thil ei tur eh aw hei hetlamah eh aw thil thil hmuh tur hreuh ka nei hei hi hei hi Hei hi kan Alphagus hnathawhna mi hei ka chhu ka inchhuan em em thil a ni hei. Aw chhia a pawimawh a awmzia ber chu hei umm eng nge ni ang. Kan sauna maw kan onsen a thawhna ah khanin kan thawh ngai ta ve lutuk a kan thawhpui ten ceremony ah alo kan chhuah dawn sochikyo an ti mai a alo kan ban dawn ah min alo khan a ni na ke ka fel leh ang chu chuan heng te hi hei hei ka hlut teh mai ni hei ka thawhpui te ho leh kan customer te ho in min sign sak a eh min ngai ve lutuk. Hei a hnungah te pawh a awm chuan eh hei hei hi kan batch ka college kan tlangval lai ah maw chuan hei hnawm paih ni a nia ah hei hi thil alh thei hei ah kan. A glass tai thil keh thei maw chi vel paih ni kha a ni chuan hei hi ni leh bawk a ka thawhpui deuh mek chu hei Ajiano Tora min ti maw awmzia chu Asian Tiger tih a ni ta eish pui hmel vel tak hi ai it hurt so much tih te subscribe in awm um ka hriat a lo ti ve ngei chu heng te hi ngai awm Lung a leng Oculus Quest heng te pawhin khian video la siam chuan ni one okay rock in in hria maw in duh ve tho em maw ka hre lo a hei hi an album neuh neuh ka nei ni bawk a ho deuh maithei hei tih vel kha a ni e kang vel bawr kha a ni a eh Ka in luahna chu tiang vel kha a ni e typical Japanese apartment chu ah eng nge hriat chak leh eng nge niang hmuh chak te i la neih chuanin mi rawn zawh belh ka rawn ti lang zeuh thei a a hnawk dawn hlek a mi rawn ti ania umm khang vel kha ni mai se hemi video chu eng nge niang short clip ang deuh hlekin ka rawn ti in hmuh duh takin emm keimah hi eng nge nihna ang hi a rawn lang chhuak mai a tia zing tho hlim mu tur hlim maw sam buk chhup engmah in hai tingai a ti em lo a i pawh ni se i lo en zel a ka lawm khawp mai i ka rawn ti zel anga kei pawh eh um lo subscribe in in lo like a theih phei chuan notification bell kha in lo hmeh theih chuan a lawm ngawt ang eh thei ang angin content ka rawn pump chhuak zel anga eh Japan life maw foreign ah hian engtin nge mite an nun an hman ih keimahni motivation pek na kawng te pawh a ni lo maw aw ka ti a chu chu eh lo Mizoram chauh ah lo hianin ih hna a hmuh theih a kawng a awm a ni tih chu ah enge tih inhriat thar ka duh a nih chu a awl lo tih chu dawt sawi lo ania chuan hemi chungchang hi nakinah pawh la sawi ka duh a a rem hunah keimah hian thil ka hre lo lutuk a chuvang chuanin ka sawi tha duh loh chuan pawi thil hriat loh lutuk khan sawi vak vak hi ka duh lutuk lo deuh a chuvang chuanin nakinah a aia chiang zawk leh kawng a awm te phei chuanin ih keimah tih lan che ka duh a ih engpawh ni se ni lo en zel ka lawm khawp mai engpawh ni se bye bye mang tha matui.